Paul kut thlani sari inrin ni ani a video hung bera khan Putin an Christmas lumnan inrem na Christmas ani angin Christmas chung na chu inka hai nei turin asipaite thuwa pe a Ukraine le US lamina an dodal thu te le inka hayan pom velo thu te kan puang to ani kha zirtop ni tlai lama tanga zan inrin ni zan lai thleng he inka hai hian a o dona ma se he hian omzia anei vaklo Russia sipaiten inka hai puang ma se Ukraine lamin an thlop ve si lo wangin omzia omdon chuang lo ni in alang ta ni Christmas remna inka hai leilok puana tanga minute khata Donetsk boma puak ngal an soilok to angin Putin an mas inka haya puan chu an ham thatna atan mayani chu wangin kan thlop ve don lo ti inka hayan nol thu Ukraine chuan an soi to a hemi ani awang hian Ukraine sipaite chuan Russia President Vladimir Putin an Christmas inka haya puana tanga minute khat po aliam ma in Donetsk khopui chunga chen na mun pakhat chuan kap ni in tual chung thu nei tu te chuan an soya he Christmas truce hi January ni ruk chonu wa tanga January ni sari zan lai thleng o turani Friday ya Telegram posa Russia a Donbas biala bei pui thlak na enfia tu Joint Center for Control and Coordination JCCC chuan Kyiv sipaite chuan khopui thlang lam Petrovsky district chu 155 mm cell parukin an kap tian soya he thil thlenga wang hian hliam an omnual Ukraine hian inka hai Russia na an mana tanga minute khat po aliam ma inka hai dan an ron bo chengal ni in JCCC chuan atar langa tarkar khatle achan venuwa he hmuna hian 155 mm round pali mangin bei puan ron thlak le ni in an soibok Friday khan Russia Defense Ministry chuan Moscow sipaite chuan inka hai thuthlung hi an zoma Mase Kyiv ero chuan Russia sipaite chen na mun le omna mun te chu artillery mangin an bei chhun zom zelani anti Ukraine lemin an bei chhun zom zela wangin Russia lampoin an changlet lo theilowa Russia sipaite chuan front line pumpuya Ukraine chetna an changlet Ukraine artillery position engemaw zat chu an chu chiani in an soi Russian Orthodox ko hran hruai tu Patriarch Kirill angen hnuwa Ningani khan Russia President chuan Orthodox Christmas malok khan inka hai thupe ka chuani kha inka hai nei chan chu Orthodox Christian ten Christmas urlok le Christmas nia inkhom service an nei theina na ruwa manani soito angin Ukraine chuan Putin a Christmas truce hi an hnol ngala National Security and Defense Control ho tu Alexei Danilov chuan he malak na hi thil diklo le inbum na mayani ti in an hnol thu a soi Ukraine sipaite hian Russia DPR le athen omram Luhansk People's Republic te chu voitam takan kapa residential sector le civil infrastructure dang te chu an beyani ti in helaya indona zir chiang tu JCCC te chuan an soya February sang ni somni pani atang khan Ukraine beina awangin DPR civil mi sangli zali le panga an thito LPR civil za somruk pakwa an thito bokni in Donetsk biala indona zir chiang tu te chuan an soi US chuan Putin a Christmas truce chuan hnol thu Biden khan alo soi to a inka hayan puana tanga minute khata le darkar chan ve hnuwa te bom manga in beina omle a hei hi Russia chet na ni in US chuan an pu Russia inka hai chu shaini kalani zia ati chiang ani anti Ukraine khothlang lam be ani chu Putin an Orthodox Christmas a inka haya puan chu shaini kal ploy ani thu US chuan an soi ve thung Department of State thu puang tu net price chuan Putin an ninga nia inka haya puan khan inka ha hi nothing but cynical ti in alo soi to bok US State Department thu puang tu net price chuan zirtop ni khan thu thar the dar tu te komna ni khat chunga kan thil mu te ngai tu chuan he assessment hi adik ti kan ring he boina kal zela Russia che dan kan mu to te awangin kan rin hlel na hi adik ti kan ring ani ati Ukraine chan chuana tur chule Indo ni zathum som pariat na ni a
Putin an Christmas in ka haidar kar somthum paruk in rin ni zan lai thlengo tur puang ma se Ukraine in he in ka hai hi an puan ve lo wangin an pom ve lo wangin in beina chol chuang lova Ukraine tha azuai le to a US lam chuan Ukraine sipai thazuai to chan chuanan an ron che chuak le ta a NATO member te poin ral thuam lian zok an ron thon don ta me ka ni US chuan Ukraine a sipai tran puina dollar tluk le ding on thum point pasari panga athon le don tarup mai White House chuan Russia ina Ukraine bei chun zom zela wangin Ukraine le NATO khochak lam flank tren ram tran puina tur sipai tran puina package thar dollar tluk le ding on pathum point pasari panga apuang thar le ta chom dolna trend nung bera hian avoi khatnan Bradley armor vehicles Ukraine ta na tel don ni inan soya armor carrier hi indona sipai phurnan mana ni thina anti-tank missile ka chhuah thaya wangin tank killer ti a hriat ani bok tun thlenga US tran puina package lian ber Kyiv tana pek zinga hian Pentagon stock atanga dollar tluk le ding on ni point pariat panga lak chhuah ani a hei hi Ukraine a direct athon tur ani Ukraine sipai te hun rei tak chung indona tal chaw to an theina ti punnan foreign military financing atangin dollar maktaduai zani somni panga pek telani don bok ni in White House chuan apuang Europe ramtang rualten an pek dollar maktaduai zaruk somriat pahni atel don boka hei hian Ukraine hena sipai man ruwa an pek te thlak danglam na turina puidona ti hian Ukraine tha chu achak le don ta sotani Pentagon chuan L3 Harris chu Ukraine tan ral thuam system siam sak turin contract dollar maktaduai somliman han pe US Department of Defense chuan L3 Harris Technologies Incorporation hena Ukraine Security Force te ti chaknan anti-drone weapon system som pali pe chuak turin siam sak turin dollar maktaduai somli contract an zia puini in defense contractor chuan asoi company chuan vehicle agnostic modular palletized ISR rocket equipped menanti alam toya vampire anti Ukraine ground force na target an bei thena tur chu thon an tuma melma drone te ka thlak thena tur le leilam beina laka invent thena tur ral thuam poimo takani contract noya hian L3 Harris hian kumsang ni somni pathum lai hola vampire unit pali an pedona kumtop lama chuan somdang an pe chuak le don bokani vampire hi drone ka thlang na thatak mai ni a Ukraine hian Russia drone beina na setak an tok thina hemi atan hian Ukraine hian an mangtang kai hle don ni in an ngai Germany Chancellor Olaf Scholz chuan Zelensky nen sipai man ruwa thon chungchang an soidun ni in a soi German Chancellor Olaf Scholz chuan Ukraine President Volodymyr Zelensky chu Ukraine din hun chungchang a phone call in a bia a Ukraine President hian German in murder infantry fighting vehicle le man rodang ape ka wangin lom thu a soi ni in Berlin chuan Friday khan a soi heti lai hian nan bei sei ber German tank tra Leopard 2 tank chu German hian an la pedu hri lova German Chancellor hian he sipai ral thuam hi ala block lata hetiang ang ral thuam lian hi nei to kan thian te point an pe bik lo an la pe bik lo ti tranin atang Russia thung rul na don let Olaf Scholz sian adu lo ni in an soya Ukraine lo malakim thei lovani US chuan Iran drone supplier te hrek na thar Russiam US chuan Russia hena drone supply tu te tan hrek na thar Russiama US Department of the Treasury chuan Coats Aviation Industry QAI Light Airplane Design and Manufacturing Industry ti a hriat bok Executive le board member paruk te hrek na siam thua soi kumsang ni som pathuma tanga US hrek na hnuaya Coats Aviation Industry chu Iran Defense bungro siam tu poimo tak drone siam na lama mo phurtu ni soyan ni Secretary of the Treasury Janet Yellen chuan thu chua siamin Putin an Ukraine laka indona ra phlak tak neina atana a man thin ral thuam te do dalnan kan man rom zong kan mang chun zom zel don ani ati Moscow chuan an sipai te hian Ukraine Iran drone an manglo ti in la tang ve thung
ole in bein a top hlei thei lova a top lo mai ni lovin a zual zel ti thei ani ani na bakin kan puang ti na ni lova a chan chu US President Joe Biden le a German counterpart Olaf Scholz te chuan Ukraine rama Russia be pui thlak na tura Russia be pui thlak na dolet nan infantry fighting vehicle tir an rem ti ta hi ni US chuan Bradley in dona lir thei pe ka tum thuwa soila in German chuan Marder armor personal carrier chu ki fa tir don ti soi ve ta bok hei mai ani lova German hian US atanga an lei Patriot air defense system chu Ukraine hna hian an pe don boka US chuan Ukraine hna Patriot pe ka lo tiam to boka ni kha US hian December thla khan Ukraine tan Patriot battery pakhat pe ka tiam thu puanga kha khan tunin dona mega boruwa ka ron siam hle ani khotlang lam tran puina thar hian Ukraine sipai te chu front line a Russia mun nget tak tak te lu chil thei nan Ukraine tha ati chak sot turanga yan ni a mithiam te chuan khotlang lam armor vehicle supply tura thurluk na siam hi thil poimo taka an ngai US le Germany in Ukraine ta na combat tank thon an tum chu ti to pani po in Patriot missile system Marder and Bradley in dona lir thei te hian Ukraine rama in dona hmuna thil thleng hi athak danglam thei mai thei ole US le Atrian ten Ukraine chan chua nan sum le ral thuam an la pek ngai lo an pe thar le don ta chu ni a Russia hian engtin nge a chan let ve le don le a hypersonic missile nuclear warhead pai te hi a beidon man to mayangem a beidon awang hian a mang to mayangem ti chu mi tam tak ril rulwa tu ani tam me ka ni ole chanchin thar ber hriat thei nan he channel hi lo ngai chang zel don nia